Sinin channa chuan nula pakhat jongking chu miswal pahnih hian an lo meka chutia atlan chhia chu mi hausatak pakhat shiki hian lo murengin a hnena an soye imu manga I hmeichhe mu I zon muwa I mutpui phot chuan he I natna hi adamang anti kha hre chhuakin a meizia zuk chu apaya kara chang chuan a chhuak jongking chuan alo mu chuan lo pan vatin a puina alo dila min pui ni phot chuan engkim kati yang alo ti shiki po chuan ole isoi ang chuan ti in amita hup saka voi som chiar la anni hi kada bawang ati a chuta miswal pani chuan khangla nga ti in an han be ani la chuan ulsam deuh chuan alo da changal mi a chutia miswal hawan tlan chiat nu chuan jongking chuan lom thu soin a poisa nei ang anga han pe shiki chuan heng hi kadu ani lo ti in kadu chu nangma hi ani ati a pomin akar lama chuan akal pui tangal chuta chulkwal velin a fop kwala a ngonga te chuan jongking chuan lotal ve na sa hle in kaltir tur chuan lo ti thok le khata shiki om chu arun na tawak maya domin atlu tangala jongking po chuan angai venvat shiki chuan min pui ro ti in ni kho shelawin a om san tangala arun harle chuan hospital alo mu in akyanga chuan a secretary le a private doctor joyo an lo oma arun harve le chuan khonge khanula kha atingal a secretary chuan Miss Jongking chuan hospital ada nu che in a ho san chi ani ambulance lo thlen ma CPR alo ti a inun na achan hi mani ti in chuan karbula abe kan charbok alo ti a chuta joya chuan Jongking college ID a han mu chuan he nu chu imu manga I mu mei chia kha ani thei mai ngem amit le akhwa wang nei na te hi ati chuan shiki chuan ani thu chu alo soya engtin ngai ti zel don alaka hian ati chuan ani chuan adu thu nge ya min mut pui anga ya ni lom ni ti anui sukin kan lo en zelang chu ati a Singhua University alo langa auditorium alo khomin an principal chuan thu alo puang meka an college IOR rampo nakal thei tur lo puangin jongking ming alo lama ani po chu lom takin ading stage lam apana an principal chu staff pakhatin ron thurukin chuta principal chuan panswala oma ti in rampo nakal tur chu jongking nilawin li jawing zo kani e ati a jongking chuan principal enge soi omzia ti in makati hle ka performance le marka kemin phatur tuma an omlo tinge ati a chuta chunu chu in thei taka stage lama ron kalin jongking thamlo taka ron bia in enta che I in cheidan te hi kan university IOA antir che chuan nuizat kan ni mai dona sin ati vel chungkwa in azirve te anga ya sin chu baka ipa khan midang poisa aba chewa arul theilo wangin a omna po in shelo ani lom ni ati chuan chan ngai na shelo chuan alo ding deuh top li jawing chuan su deuh popin stage a chuan a han kala jongking chuan apa ngai to in arun kola rampona exchange student anga kal tura arun shu thule ama po shwai tura ron ti in ipa hian pui kanga yani ati kha ashe chwaka kapatan kabeyanga yani ti in stage a chuan hanlun ve an principal le midang ma chuan kapom theilo an thlandan hi langtlang takapuanga entir turin ka request se a han ti chuta li jawing khan iwa zaklo zok ve ron ti in anam tlupopa akut te han pevelin kai thotum angdeu chuan a han kai chuta nam le in ini na lei om na tur hi shereng ro ati de nge ya chuta o hian ani na sha tura shil turin eng mai ni lowe aron ti an han hoi chuan shiki lo ni in aron luta an lo en na salom le chuta ani hi an college director lo ni in an principal po chuan alo za hle a
pan nain jongking chu akuta han pe ani la chuan lo enin he pa chu ni zana mi kha ani hi kan college director lo ni rengamo ati ril ru a chuta akuta pek vasi lawa chuan sheki chuan wanin akai thawa midang hauma a chuan an college io a an thlan chwa tur chu uluk taka an sir chan thu le jongking aya ting an om lo thu asoya li jawing la chuan lo soi boy tum ma se sheki chuan hemi phe na thil omani chuan kan chui chuak vekang ati taka chuan zakta ki nakala jongking chuan Mr. Sheki kalom lutuke alauti jongking pa hi jongming ni in miswal tak mai lo ni a Sheki chuan she chhuakin anau panlaya jongmingan a experimentata na damdoya eti rawanga hetiang natna nei hi alo ni chu mai ba ka anu le pa te po atha sakalo ni a ariru chuan jongming kalaka khatia ngai om nuwa ifanu nge hi kadam doya ni angti tunge shelo kangle ati a jongking ne na medical department na junior te zinga grade nei chaberi ni a kalom puya che ti in file chu ape a chhar chuan in nei contract le kalo ni a makati hle adu lo thu asoila in sheki chuan du thlan turi nei lo khami khapomin thakha chung ka nupui ni la poisa tam tak ka pe bokang che ani lo chuan midang ma a hian rampo na exchange student na I om theinan keimin thlemin hun min man pui angin kapuangang shero ni zana kan om dan kha an ma a hian ka chhu anga video kha ti in a hlau thong hle a jongking chu 1 2 3 a han chiar chuan ole ti in idu angin ka omang ati tange nge kalom puya che ti in principal chu akawa stage chang chuan siki chu achuk ta ngal principal chuan jongking lom puinan ti in kutte a han ben tira thu soi turte chuan a han som chuti lain li jawing le a chanu chuan an lo nge hle a jongking chu li jawing chuan akuta tina a amang thailo ani chuan medical zir thai to haulawang ti in a chanu chu atira pona sheki po chu a secretary nen chuan lowin mu in a secretary chuan anin nei a register na alo pe a khatia li jawing chanu run chuak le backstage lama akalan mu chuan an enzui ta ngal chutia jongking thu soi lai chu achunga projector shui chu nu chuan a chepa chu vele shiki chuan vanam sonin ama zok chu atlak chunu chu a secretary khan arun nam chuak ngal boka li jawing poron inrolin ma se a chanu hlau thong chuan keima kanilo ani hian min ti tiralum alo ti li jawing la chuan jongking chu pu chhiat tumin angonga phone duk chu a han mu tir hluma ma se shiki chuan keima ti ni hi kanupui ne ni san khan kan om du ne ti in mi pui ma chuan jongking chu anupui ani thu chu asoya pomine I ho angle ati a li jawing te chandun chu police kota peturin ati bok in lama chuan shiki chu a secretary chuan khatianga anu na da khama jongking a chan kha ati lo top turani thu te chu alo soya ma se ani chuan nilowe kadam va theinan ani khan adu thu nge ya hun min man puya ngai si a thlen va theinan a reru ka min nga ya lom alo ti ve tlat jongking po a thom no ve lo phor me ka shiki in lama chuan an lo shwai ni in chuta abul bedside table a chuan thala ka mu a vapan naya a khoi chep dia chuan shiki khan khoi hlek su arun ti jongking chuan tu tengi inu le pa te em ni ati a shiki la chuan o an thi to chuan an hne na om ve du ni lo chuan ka phal na lawin engma hi khoi su ang che ati se ka alagage lawin honga mu chuan enine heng cha hi em ni thom noi nei ati zui jongking chuan khunga kharpa chuan kamamo lo alo ti a shiki chuan akart pe in tuna chuan kanupui ni a he hi la I du du lei ro mi ten an en nyam che hi ka du mi alawanya
ati isha tangin kan chungkwa kan harsa a chu wanga lom rampo na ka kalangai alo ti a shiki chuan ipa chom nan mo alo ti kapa omnai sha em2 ti in alo zot wat mase thil dangan soi ma in pon lama chang shiki anron awa ampani chuan an chuak ngal pona chuan shiki nu le pa te vap chu box alo omin a mu chu a re ro na ngei mai jongking po chuan engi omzia heng thil hi tu ti nge alo ti wata a secretary khan shiki chu shi chung koro khom tu om chuna ni a lung chalo a nei bok nen a thia ni chuan an ro te hi mi chen khatin in seman du awanga a thi wa theina na heng thil te hi ti an ni alo ti a om ron na in adom jongking chuan puya han tum ma se shiki thinrim laklo chuan a re ka jayo khan run dangin du tok ro nangma chan him thei om chuna ni hi a ro ti shiki po in thla dul le in jayo ne na chuan ani kha lo enjoi ula atlan chuak tur ani lo ati a lot tabok jawa chu jongking chuan enge soi omzia ama chan thei tu om chhun ka ni iti kha ti in lo zot ti chuan a shil ta veka shiki natna hi adanglam em2 alung thalo hi tuna po tongjing gwangin ke en kola ma se ria dai to don law ma se nang hian imut pui ani chuan anatna hi itidam thei ani ati ani lo chuan thlakhat chia hun nei to ani ati jongking chuan a khongai hle awa en chuta alaka omdan le alo chen puina te kha angai to chuak zuya shiki natna chu joya chuan lo en kol sak meka ma se a secretary ron lutin jongkin atlan bo thu aron shil a thin rim hle a shiki chu zong nga tur chuan thu chu a pe ama ngei po chu zong tur chuan en khal chuaka talkonga chuan pakhat hian lo ti dingin kong chu an dan thu le leimin moi tura omwanga ni thu chu alo soye chuta pakhat ron kal le in chu pa hne na chuan nula tlanga kal khan leimin tura omti a she ho lawang alo ti alo le si lawati in a hlo thon thu chu alo soye chuta shiki chuan jongking thalak mu in he nu hi ani em ati ani chuan ani thu lo soyin papahni chu kholama an leta an kho chief shil turin shiki ve thung chu jongking zong tur chuan an kong dan na lam chu sutlu in akal lui ta thau jongking chu tlanga changrun chukin shiki tan dam doi nimna vel a han zong hi alo ni rosur noya chuan ron let shiki chuan ron muwat ma se an chaka chuan leiron tlatura omti a mu chuan shiki chuan man mo taka kara lu tur chuan jongking chu apota ani po chu alut ve wat chu vele leimin chuan an karte chu aron chhil ta ngala shiki chuan jongking ne na chuan engwanga alakata tlan bo tum nge ani azot ani chuan tlan bo tum lo thu le ama ta na dam doi tur nimwang tak azon thu le a hlotlin thu soin a han mu shiki po chuan chutianga ama puina na ati ani thu a soita ka chuan a she thiama chuti chuan chwa tumin chan chu an la jongking po chuan alo pui ve ma se re vak lawa chuan shiki chu che buain a thok a run chama anat na wang pakhat ani ti sha in jongking chuan ama puinan aka a chuan borak pek tumin a ham saka engtin tin emo an kara chang chuan an chuak thei ta hlo jongking chuan jawo chu kolin thil omzia avashila ani chuan khonai berakal pui turin le chuta chuan shiki chu pul tuya che mutpui tur chuan ati ani lo chuan anun na tan a hlo thon om to ani ati chuan jongking po chuan phone chu da in kholam pan chuan akal pui ta ngala shiki natna chu zwalin thi ten a khu ta chot chota jongking chuan alaka chata chuan le alo pui to na te she chuak chuan jawa soi ang chuan mutpui chu atuma vapanin akor chung chu a han phele shiki chuan enge ti tum alo ti kanun na min chan him saka engti kong zong po in ka pui ve ang che ti in pula chuan a han lut ve
ti chuan siki po chuan lo pan hnain anin fo pa hun chu an hmang dun ta bawk siki chuan jawu thu soi I mutpuiah ni chuan I natna hi ama a ain transfer anga I dam pha ang ani a thi thungang ati chu she chuakin jawking la chuan tuna tang chuan I chung kwa kani to ang alo ti ve bok nen siki chu in la sangin nang hi ka it lawa che I taksa po hi engatan ma ka ti lau ti in kalsan chu atum jawking chuan ma ka ti hle a chutia a om thut chu ako tha ka changa alem ziak ron tla chu a mu a charin anunga inzia ka han chiar tur chu siki chuan aron lak sak ta dai siki chu jawa chuan alo hau ve meka a chance thalu tu ka bo pelti in ma se siki chuan engatan ma ngai du lawin an pahnia andam kho chwa theina tur zong chuak tur chuan alo ti jawa chuan akal tur chu nunglama changa ron ko in chutianga omlo tur le adam theina na jongking chu mutpui moi tur chuan alo ngen chutia akwa chu jongking chuan ron mu in a thil ken po chu a thlawa akal son ta ngal siki chuan alo mu a jawa ne na chuan chutianga omto lo turin le a soi anga an pahnia jongking nen mudun kher ngai lawa andam kho chwa theina tur zong tur chuan ati ta ringot akal san nu chuan jawa chuan mi tu emo kolin lawin bo sai ru ati a ti chuan jawking chu mun pakhata shwain anena chuan elders ten ama chu mu andu wanga shwai ni thu chu a shel jongking po thatak chuan avalut mase arin anglo tak main anlo man beta an elders pathum lo chu te chuan siki nupuiah ini ani chuan hengte hi iti turani ti in artisan te an inlui tira chuti mek lai siki po chuan amumang lama mak tak main jongking chu alo mu le a har thutin a secretary ne na jongking omna azot ngal chuti lain ani po chu thil engeng emo an lo ti tira kwanga an handa lu cha chu siki ron thlengin kwang chin na chu aron hong jongking chu pom chuakin elders in ti ho chu a hawa hetiang thil hi engwanga ti nge in ni ti in alom lo hle anni la chuan ahma angai ang tak chuan itan veka ti kan ni hi an lo ti masi siki thinrim chuan a hote ne na chuan kwang dang ron keng tur ti in elders ho chu a khung tir ta veka jongking chu pomin a ho pui ta mak ina chuan a hliam te chu damdoi hnoi sakin a thiam ang tok chuan han boi pui ve a chuta hadam roti ya akal tur chu kawin jongking chu dina hantum atlu chep chu lo wanin film khur turin ka ti che kha ati ani ve thung chuan no tak mai hian vo in kha min pui wangin kalom lu tukanya ati anin mela anin fok man chep ti in kola dunwang chuan apik le jongking pa jongming lo ni in shiki mel malian lutuk anu le pa le ama po in he anat na ane na chan kha ani miawa nangmo tia ding ngalin a thin rim hle a jongming la chuan inupui pa kani hi lo ti in aron chai kol khongai om ti chhuatin ama mutur chuan akal ngala awa thlen chuan tu ma an lo om lo kara alut le cha chu jongming khan chem te lo tinin ilo kal kha ka ring reng ani alo ti chuta sheki chu che thutin aku chu alak son saka a hwa zia a shil ngal jongming la chuan inupui pa kani na hi medi la potla ila abodon chuang lo alo ti sheki thinrim to si chuan ifanu kha ka nei na chan chu ani ne na hun kan man dun vele kanat na te hi ama a omanga ke kadam pha in ani athi pha do na ni ati pal hlo maya jongming po ron che ve thutin shiki ngonga chan dam do in aron jectiona shiki po relo te ya vai ruain jongming po chu atlan che ngal chuti rualin jawa po aron langwat shiki ron har nu chuan jawa ne na khonge kha pa kha ati wata ani chuan alo thlen lai ya om to lo tho soin I huni bo pel ngun ta ni thumaral ma a iti turte iti nge ngai to anya alo ti sheki ero chuan jonging
a thi pha don chuan kadamin omzia omlo a ti bur si shiki chuan alo hmangai hman em to chu ni in chuta jawu chuan damdoi pakhat ron phorin hei hi ataksa a hnoila ama po a himang chuan in pahni in him ve theiti na ani chu ati taka chuan shiki po chuan do ti soi ni chuan a ngong tur she sa angche ati a jawu chuan do ta ni law inun le damna tur thilani hi alo ti ve jawo chu jongming nen khan lawin mu in jongming chuan a fanu chu shiki chuan a hmangai tlata nang chu engatan ma ka fanu om chung chu atilawang che chu wang chuan million nga min pela ka fanu ka shwai bawang alo ti hi ni in shiki po ho in adam toy ken lai chu engtin nge a hnoyang ti in alo ngai twa chu ti lai in jongking lemzia chu awa mu a han en wangwanga aril ro khoi kher mai jongking chuan akut lo phun sakin an pahni chuan anin fo pa chutia an han in nai lai vel chuan shiki chuan akorji par chu lo phelin damdoi chu a hnunga atata in la sangin zan ina ani nen chuan hun mangdun tur chuan a soma zungbun chu abun tir tabok jongking po chu alo lom hle phur dewa a bazar ho chu taxi ya alot driverin a soina lama shwai lo ti she chuakin tinge a ti wata chuta chu driver chu tu dang ni lowin apa leka lo ni apa chuan sheki chu kal san turin a ti a mase ani chuan lo du lowin car chu ti ding tur chuan a ti atlan chuak nga la sheki nen anin hmuna turawa then chuan jawo lo omin ani chuan in tura lo pe a iwoi khatna turani ti ka sia apuyang che ti in mase a han in zo chu azoi deu chuta jawo la chuan apa le shiki in biak na khalo recordin a han mu a shiki yan nupuiah ka nei na chan po sex kan man zowa ka natna ama a betanga ke kadamin ani a thi pha don ani ati lai chia kha a mu bok nen aril ru chu an hle a min lo bum renga mo ti in a thin lung chu a ke so mani bera chuta a thil in tir nen a che hlei thei to lawa chuti lai chuan jawo chuan kalau puyang che ti in tuya chuan anam luta akorte chu a han phel hon sak vel a kal nu rei lo te a chuan sheki run thlengin a run pana jogging la a che hlei thei to law tui chunga chuan alo om deuh topa sheki tiang ang chuan omin hun chu an mangdun zui tabok jawo chuan pon lama lo ngakin sheki secretary chuan roi kalo ba saido nem ni adam le na tur lom nan ati chuan jawo chuan roi ni lowin voina hun man na tur lo ba saido nia ati ta zoka thil omdan chu asoi chuta hunan mangzaw zinga lo ni chu sheki chuan jonging chu kai tho a han tum alo zoi veka a har thei te re lawa a hlau thong hle a jawo ron kal ne na chuan nang hian dot min shilem ni ti in lo rek ngal ani chuan do soi chun zom zelin ka thei top chuan le khabuwa a in ziak angin ka siama lom dam doi chu ati a sheki chuan itidam va don nge ama rolin ka phum ve don che ati tamai rek kangin jawo hlau thong chuan ti dan pakhat chu om tempula oma tanga ta chuan shwain han chong chai la adam le theima na ati chuta sheki chuan jongking chu pomin akal puya temple lampan chuan aril ru chu ana in alo hmangai to bok nen a chan thei lawang ti chu a hlau hle a chi pahan thleng chu thia khu in ni kho shilo chuan om ve ta ngal sheki chu jawu te chuan lo boi puin an lo en kol wata a secretary khan tinge hetia la om renga alo ti jawo chuan omdan apom lo wangin anatna a chena zar chi alak kyan thu so yin kumthuma changa kumnga hun anerin thu a shila damdoi te siamin an pe a arun harma chuan amumanga jongking chu alo mu ron har hlolin jongking chu azong raya jawo te chunge nin a omna a shwai tur chuan ati ani la chuan a thi to thu alo soi si
ma se ama zong chuan a chuak ta thawa jongming po poisa chiarin alo hlim hle a tifu a in ti hle bawk a bula khuma chuan jongking po lo mu in alo har ve che a kapa enge thil omzia a ron ti chuan ani chuan shiki chanchin chu chitak tak a soin ramdanga kalwatang alo zon ma che in ati a jongking an college thilvel lama akal chu shiki an alo zong ve mek chu mu in a khongai ve dewa ma se atana thazok me sein kalsan chu atum an ron supal hlau chu shiki po chuan a mu pha ta nga la chuta a zui ngal jongking chu a ma akar pakha chunga lutin min puiro mi in min mania ti inangen chu pa chuan kar chu ti nungin atan pui ve maya jongking chuan rilruna tak chuan shiki chu en lama azung bun pe kha phelin kanin hlathi kanta na chabere ti in a thla lama chuta kha aluna kar nei tu kha a classmate lo ni in jawlin ni in anin mu chu alo lom hle a chen na lama shwain chaina a alo le chante soin a company thok tu ron la ka tum thu le jongking chu amazon ani thu chu a ron soya a hnoi thok tur chuan a ron som ani po chuan adin mun chu sha in alo rem ti ve mai bok ti chuan hun le ni te lo liamin shiki po chu enging emowa asum le pai te mi te chan puinan ti in a pe china chungvel wang chuan an lo ko ma a hrisel na a that vak lo mel viang boka chutia an kom na te chu jongking thopui researcher pakhat chuan lo enve a chu hmuna chuan jongking chuan a hming chu thlakin chenging ti in shatani thunga chu nu chuan unau nu cheng heng te hi enve thin la alo ti nya a han en shiki a mu chuan en deuh renga a thanu la chuan shiki ang pasal nei ve a chak zia le an nupui a chan tak pwa liawa charity a pek na sa zia te soiluamin chuta jongking chuan chaina a alet le ngai thu le a na chen khat a kut a da tur thu a soya te reng mai alo ti ve mai shiki po a secretary chuan an han kom zau chu atuk lama meeting ane vel tele meeting a po awa pa jawlin a local ve tur thu chu a han soya atuk chu lo ni in shiki chu host chuan kawin an chief researcher ne na lom puina hlan turin a lo kawa chuta miss jengking lo chau se ati chu jongking chu ron kalin shiki a mu cha tia chuan akal son ngala an hun kal to te sha chuak warin shiki po chuan suyin a han mu chu nang mai ni a han ti ngal thora abana wanin chuta linchen kharon in rol vatin engthil nge ti nia in shata aron ti chuta a han mu chu uncle shiki nangmo ativat shiki la chuan lowin ro su alo ti mak jongking chuan inin sha amo ati chuan ka shil che kha ka pateya ka company ya investor lian tak ka ti kha ama hi ania alo ti chuta shiki chuan jongking chu anupui ani thu vel chu asoya mase anni chuan jongking chu in nupui ni lo jengking ani hi isha swalani anlau titlat jongking chuan linchen nupui hwalani thu in soin arukin linchen min puite ati sepa ani po chuan lo tui ni vatin shiki la chuan oi lo mel le a kuming zat nge inin zui to a han ti jongking chuan kum thum lo ti in anin nei va tur thu chu alo soya chuta milo she thiam te uncle shiki ti in washroom lama akal san ta dai a chior a pek ngei kha latha in keima ka ni ani ti a she tur ani lo ati ama a classmate pani lo ni chin te kha an chan du na ron in be phein linchenin nupui hwala nei ti kalo shilo re a ti in jongking chanchin chu an ron soi pheya an rele ta shep ani po va in lanin anin nyal deuh babba anni la chuan an en nyam na samai si kutlak tuma abul po ta chuta han tum chu shiki khan ron puin anni chu an hlau theina tur ra chong khumin akal son ti ra
chutia an kal son nu chuan jongking chuan uncle shiki kalom lutuke minpuiah wangin tia kalatum chu nangmai ni ti ka hria ani tia wanin apan hnai zela a han fuap chuta linchen khan run nek son deuh popin jongking chu a hruai son tadaya jongking chuan a thi a beka ada kha a thlau pha chutia an kal son nu chuan a om run na le in joyo a run langa damdoi te a run pe a kal son tir nu chuan chhuata thi zungbun a or thin kha a mfu a hmangaih ani ti in a secretary a call ngala chenging chanchin chu lo chui chang turin a ti ngal bok rewak lawa report kim chang chu ron pe in mase a record ta chuan chengking ni na chu dik tak vekin lo in siaka an lo siam thavek hi alo ni shiki ero chuan ani na chu a thak thei ti in hei chu dot vek ani a ti a zungbun a pek chu khain a ring thei chuang lawa chendin le jongking po room pakhata lutin a beka han hai chu a chia omlo ti a she chhuaka shiki khan alo mu angti chu a hlau hle bok nen zong tur chuan kal nga la tum kong khara hong chu ameng phok hle mase room ti fai tu lo ni in chu nu hne na chuan kapi chi washroom iti fai lain ilo mu em2 chuan han zot chuta abula tang chuan hi em2 izun an ron ti a an man chiang ta hle jongking chula in pang du mai lowin lem chu chang zelin oni e min lo pero I muwa kalome tiala katum mase shiki chuan lo pe du lowin engtin nge ka nupuiah zungbun hi inei thei ti in a zo deuh khera ani chuan a lei ni thu in lo chang shiki chuan oi lo hle chuta jongking nge ini ti ka hria lom ti ya a han hnai chuan linchen chuan run zomin du tok turin le anupuiah hwal ani a chutia nga ti to lo tur chuan lo ti ani la chuan a oi thei to der si lo jongking ti ngai na shilo chuan I oi lo ani chuan ti in li chen chu a han fop dera shiki chuan du tok tur ti in kal tur chuan a ti jongking po chu a thin lung chu na hle in chutia nga a hmangaih ma a che tangai chu she tak chuan a kal sana chuta shiki natna run chuakin a om chu adom vong vonga chuata chuan a tlu damdo in lampan pui ngal ni in jongking chuan a ngai to hle a shiki secretary khan jongking hne na chuan anin huana thil pek shiki lo ba sai chu pe in miss jong ini lo tak tak mo a lo ti shiki run chat le deuh nu chuan a secretary le chauh te nen jongking thana an vat lo a thi to ni ya a sha ta wangin a thlan te chu alo siam vek ni in a thlan ma a chuan ding in keima om ka du ti in a secretary chu akal maya chuta chauh in sum thei to lo chuan shiki hne na chuan ani mi thi to hetianga to reng hi angai lo ve ti velin engwanga jongking chu du em nge ani a hriat thiam lo thu te chu a soya ani aya akyanga omna rei to zok thu le amita engma ani lo tak tak em ni ti te chu azot apang parken sakte apai saka shiki thinrim chuan rekin atan chuan jongking chia chu meiche om chhuna ni thu le adu thu soin akal tira chuta shiki chuan a thlan chu lungche tak enin a hming inziak te chu a thai chia a thinlung na tak chuan zana chi bai bukin akal san tabok akar ra alut an tlan chuak cha chu jongking chu arun chuak ve a mase shiki chuan a hnung lama chang chuan alo mu man hlau a secretary hne na chuan car chu herkwa le ngal tur chuan a ti a surveillance camera chu lo en ngal tur a thu pe in akal le ngal jongking po chu a thlan chu lo en wangwangin enging emo alo soya shiki chu thehnil adu na in a harsa ati thu te soima se anta na thalzo ka rin wangin shelo anga om chu adu thu te asoya azungbun chu da in akal ve ngal mai shiki poron let le in mase a thlan ma a chuan mei chedang an lo om to a
mà se azung bunda kha a mu chu mai ba ka a secretary in surveillance footage arun entira jongking chu alo lang chiang mai si a cheki chuan nangmangai ni ti hi kasiani a ti a jongking po chuan a research ti lai chu alo boi pui me ka linchen khan bong nu te run ken pa in apek ma chuan a thla te a han lak sak te te a dokana da thla in a thil ti lai chu a lak saka du tok ri turin le ha chol tur chuan a ti chutia an lo in biak lai chuan shiki chu arun lut hlol jongking chu pan ngalin enge kanupui thana khan iti ti in a zot linchen chuan du tok tur ati in security ka kaudo na nia alo ti ma se shiki chuan enga ma angai du si law chuta azung bunda te chu a han mu a ma se jongking chuan in soi fe in mithita angjung bun nei ka du lawa chu wanga da ka ni chuan a thlan ka tlo na chan chu tu chiang nge ani a min hai thei ni inupui anganga yin ti she cha ka kal moi ka ni alo ti tlata shiki chuan to soi lo tur chuan ti in apom no la room lama chuan na kalpui khuma chuan bo betin ani na chu engwanga thup tat nge ani te chu azota ma se jongking chuan ishe swalani ala ti fan shiki chuan in soifia tumin khami chum khan jawo khan dam doi noi tur min pe a chumi i taksa aka noi chuan kan pa ni in kan himang ati wang che in ni khang thil kha ka ti ati a in soifia chu tum na sa hle ma se jongking chuan nam sonin kalatum ma se a oma lutas ta tu chu shiki chuan na mu a ana na chen khat akai chan kha ta tu kha atak sa oma chuta shiki chuan a chiang tangei mai a kyang om tur chuan a soma a du si law jongking la chuan tinge min mut pui li a idam hun po seina na min man le i du wangem ni alauti chuan a ril ru chu ana hle min hovia wem ni ati jongking chuan hwa e ati deuh bur si ole kati boy to lawang che ti ina kalsana linchen ron lutin jongking chu arun ngai ven ve wat ani chuan engtere nge shiki chuan hun anei alo zota ani chuan a chian lo thu le a rei to lo thu che an sha thu chu a soya adam doi research mek chuan a pui thei ngei be se in malak wat adu thu chu a soye Frank lalin ka te ideal season na nei tura akal theinan mala tura chanpui tur chuan a ti ti chuan chu season a chuan vakalin an lo chau au ve wata researcher no pang ber lo ni na apo chuan an lo lom hle a local chu ti chuan season te chu an han chana jongking po chief researcher no pang ber ani na angle a thil siam chwa te chu presentation nei turin an han soma ani po chuan han soi fia vela chutia presentation a han ti chu shiki po chu a secretary chuan meeting chu online tala attend angai thurun soin chuta jongking o a shata ka chuan enwat a secretary po chuan call dongin miss jongking chu meeting zowa asin chuak le nga don ani alo ti jongking chuan a thil soifia chu big screen a han chhuat tira a product ni lawin ama aming cha theina tur chuan jawo chuan enging emo alo ti ni in mi te chuan makti in an phunna sa hle a jongking po chuan she omati hle an hosla chuan ngai dam dil turin alo ti ma se shiki ron thleng manin ani chuan ngai dam dil angai lo arun ti a midang ma chuan engma thiam lo na jongking chuan anei lo thu le engkim chu ama thiam lo zo ka ni ti in a soifel ta veka a security te kawin hetiang thil ti tu hi zong chuak ula an company point atwar ngei turani a ti zui bok jongking chuan lom thu shilin ma se hetiang wanga kanin kar a that chu be se su ati a kalatum chu shiki chu thok le khata ni kho shelo lo omin heart attack a nei thut jongking te chuan an boi pui ta wata CPR te an han ti ithi turani lo ti in adam doi siam chu eiti ratum ma se jawo chuan rondangin a han en engdam doi nge label po nei lo ani hi a hi mem ti po a shat lo a ti a midang po chuan an lo thlop hle
ma se jongking chuan katwar mayang a thi pha ani chuan a han ti ta ka chuan a eitir ta a revak lawa doctor run thlengin a han endik vela idam doi eitirin a chan hi mani ti in hospital a chuan an shwai ta bok jaho chuan jongking chu alamin lo em a ishe khop dona lom iron inlan ngam li a ti in mi tu emu chu abia jongming poron langin jaho chu akar hnunga alo oma a mu chuan nangmo ti in a lau thong hle ani chuan engwanga a poisa alak sak nuwa po a fanu chu ombo pui theilo nge ani chu azot jongming chuan adu anga engkim akal theilo thu asoya chuta jawo chuan poisa a aya tam ka peyang chenga chuta ka du ang takin ti to ang che ti in a kal san shiki po chu hospital alo omin akyanga jongking chu alo oma doctor chuan adin mun a thawak lo alo ti chuan she oma ti in shiki chu a han awvel shiki poron har dewin jongking in harle shamro idu apyang ka ti ang ati chuan ron mengin a soi anga om sham tur chuan ati in lama in shwai ho in shiki chu hadam tur ti in kalsan chu a han tum ani chuan lo pom betin akyang om ve moi tur chuan ati mase lo du lowin hadam ro idam doi ka ba sai sakang che ti in a kalsana ron siam sakin a intira an pani chuan pa ngai tak chuan anin bia akal ma chuan shiki chuan atuk zana dinner eidun puya chuan somin ani po chuan a thalom alo ti ve mai bok shiki chu a study room a chuan lo thu in jongking research nei mek file lo enin athlak intara mu chuan anui sen sena zana lo ni a shiki chuan jongking lo thlen hun chu lo ngak mekin chuti lain a secretary vakolin a nena chuan jongking research ti lai meka mishing an enchin tura chuan in pek thu hi alo shil chuta jongking chu shilo tur chuan ati a chuti lai tak chuan ron shemanin mase pa ngai takaron lutin shiki nen chuan an han in bia a adiner lo ba saite chu alom ve hle mase apa ko dongin apa chuan shiki an tha atum thu le ring lo tur chuan lo ti chuta ko chu da in shiki ne na chuan karon lu lai khan tu ngei biak a han ti ani chuan a soi du law jongking thinrim chuan nang hi ilo la in thlak me lo ni hi ti in atlan chwa san ta da ya shiki chu a thin ron na thu tin ni khoshlo chuan atule tangal jongking chuan apa chu mu tumin a han kal ma se apa ni lawin jawo lo om chu nangmo a han ti a hnung lama chang apa chuan arun vo popa pa ti a han ko chuan apa chuan kati angai ni poisa mo na asang e mani alo ti khuma jongking chu phar betin jawo chuan jongking ne na chuan ipa wang hian shiki hian heng natna hi anei mai ba ka ipa hian anu le pa athata sin ati nge ka chuta jawo chuan nangma wang hian shiki hi kanei theilo pha ani ati suya vi atum lai tak chuan apa chuan nilowe ilung hi shiki khan aneya transplant ati chuan aladam theido na sin ti in afanu a chuan poisa chu angai poimo zoka chuta han vi atum le cha chuan linchen ron langin top tur chuan a ron ti a body car shwai te chuan an man beta jawo chuan jongming chu nangma wang vekani ti in a chemken chuan a vit popa jongming po chuan keima mai chuan kal lawang ti in akaya in chung anom na chang chuan a zwan thak pui ta mak shiki po chu experience atan chuan doctor chuan akala hun thu alo shila thil te sign felin a secretary chuan miss jong khan sha se iti aphal ho lawang a han ti ma se ani chuan atana ka ti thei to berani ti in akala jongking po churun kalin hospital chuan mi pakhat nen anin sudeu chor chuta sheki nen anin mulo pha cha che a akal liam ta tia jongking po chu lutin adam doi siam te po chu sheki tan vekani a asiam fel ta ti shilawatum chu a secretary zok chuan alo shil a auditoria makal tur chuan ati a
man mo deuh chuan a kal nga le shiki chu lo thu in a lo zoi hle a chuta jongking chuan enga tinge ti in chutia nga experiment ta na ain pe chu poya ti in a chap zoi zoi ya shiki chuan I thiam lo engma lo ania ti ya mi tuitla zoi zoi chuan zoi tel tela jongking chu a chap na sa hle a mi thla a chuan shiki mu in nupuiah chuan lo som le a hun te lo liamin jongking chuan a chanchin velte chu reporter ho ma a chuan a soya ani chuan zona eng emu so tin alada mem an han ti chuan anui saka pona jongking chu lo thu in alo in selfie don chi a shiki chu arun telve man chia an pani chuan limdun hle in shiki chuan enge vo in class an te chu alo ti jongking chuan a tha thu te soin anin hmangaih na po chu an tilang ve ve to a an hlimdun ta hle shiki chuan jongking te college avakalin avalam dona pona dinga a thalak a han en lai chuan an zirlai te chuan chhelawan ti in an lo en na sa hle a number velan han dil chuan jongking chuan a bana run vanin a rem ti lo thu chu arun soi mak shiki po chuan kanupui karon lam dona a ti ta ka chuan zirlai te chu an kalson tawata jongking chu pom kangin hlim tak chuan an pani chuan anin chhai vela a top ta